Naupang Kaihhruaina Bung somsari pakhatna nu le pati venhimna le tanpuina nau sen lai tanga mani in thunun zirtir tur kan fati hi an nau sen lai tanga mani in thunun tur le kan hnena du thlanna petura zirtir hi awa poimo em a that lo zia shelawa thilchin thalo an lo ching ve pal hlo ani po in an thilchin thalawin taksa khol le rilru ti chiat the dante soya an chia le thashiat na le an rilru ne in siam that thei alani mi bol hlo tu po in an hlo na ti re an tuma an thil ti thalo tak mai chu chunjom zel tura thlem an ni po in eng ang chuan lampo mangse melma setana thopui tu te anni ti kan entir turani an rilru vong thianghlimin veng uluk ro nu te tan fa te thil ti thin shiat lo lutuk hi sualani an thianghlimani chuan vong thianghlim reng ula an rilru na naupang tak chu hung ula he hrisel na le tharau nun ti che thei sualna ten tur hian buat sai ro setana chuan thalai te rilru hi athunun tlata chu wangin a chandam turin rin om tak le huaisen takin kan thok turani naupang te po in he sual hi an chinga an kum upat ang zela an taksa le rilru na tho na zong le tharau ati bol hlo thlengin an thanlen pui thin an hrisel na in ator thei zia hi fim khur taka hril chuni se he sual na lakatang hian mi tak chu chan chua thei an ni ang an hrisel na in atwana sadon ti hi an hrilom lawani nu te u thilchin thalo deuh mai an zirlo na ifate veng tur hian fim khurlutuk a om thei lawang sual chu chin than ani to chuwa nuai re le aiin inbel awlsam zawk dayani in soizoi na hian inbel na le in incheina ashil he sual na hi in faten an ching ve ani chuan bum che utumin do tan soi fawang ti a hlo omani ma se nu te u in ngoi mai turani lawa in enthlit thlaina po to phek su se in lom to katlin ma lo chu in chol san turani lo in hmangai te hrisel na le an tharau chu aboral mek chuan he thil hi thil poimo pera asiam ta ani chiang taka zo chian na le tumro taka en thla na chuan eng ang po in thup tumin pumpel tum che uma se thudik tak chu a hailang thawang ti chuan nu ber chuan he thupui hi ani na dik tak hril sela mi a hnu hniam dan te en ti ro se he sual na hian ma ni in za puina a thlena nung chang zawmna ati chhia a rilru le taksa hrisel na ati chheboka abol hlo na rim chet tak hian pathian hmangai na dik tak le thianghlimna duhawm tak chu a hlia bo dai theiani tia an rilru min tumbok ro se nu chuan he sual na hi atop to ti fian na chiang tok tak a hmu ma lo chu he thil hi a kalpui zel turani bul in chandonin manhmo lo ula khak ngal su engtin nge sual na om reng to sa chu kan ti riang engtin nge bul kan chanang inti mai thei fin na itla chamani chuan pathian hne na dila alo pet chawang che pathian tanpuina dilin thanhem ngai takin tongtai ro ti dan pakhat manga chin fel thei anilawa thutluk na thianghlim soizoi atulta ani chu thin urle manhmo chungin tilola ifa te chu khak ngal ringot chu an rilru iti hel mai ani iti sual pala in chhir ngam turania chu tilo chuan ithil ti sual chuan thlemna a ifa te hruai turin setana tan kong a hon sak thei sia hrisel na dan bo chhiatna ani zia lama tanga izirtir lo chuan i thiam lo ani ti tur poimo tak chu ingai tha a chumira chu ifate thilchin thalo taka chuan mu thei ani bok khongai na le ma ni ti thei ve nge manga zirtir ni sela in fati hne na ma ni in thunun na zir la in zirtir ma in nang ma ni in zir masaturani thin chedeu le do theilo deuh mai in ni ten
an chakna thunun tura inzirtir lain engtin nge infa tilaka chuan miril rufim anga inlan theyang zamia lole khongai na le laina na thuk bernen infa te chu in hnayanga an kongzo lai chu an zo zel chuan an taksa chiana an thlenang ti te rin takin shil ula an rilru le taksa an ti chia ti te le an nung changpoina tuar na sa a tin an ma ni chunga mai nelovin pathian chunga an ti sualani ti te thlengin shil turani a thei chuan pathian thianghlim le bolhlo kai lo laka sual anga inin ngai tir turania an kongzo me ka chuan thinlung zong tu chu alom lova alaka engma azet thelo ti te zirtir turani infa te chu pathian pomtlak khopa insim tir theya chandamna chang khopa in chira lungai na an nei chuan na chu azik ruaka siam thatna po afam kimin achiang ani an thil ti sual hailana a omawang ringotin an lungai anilova an thil chin thin sual zia mu in pathian hnena zep omme alwin anin puanga an sual chu an kalsan bokang pathian an ti thin urawangte achunga an sual awangte le ahma a an taksa an ti bolhlo awangten an lunga yang an ma ni siam tu chuan an taksa chu apom tlak ni ngei tura thianghlimna in hlan na nung ni turin aphuta chu an rong bol na omre po ani an chan kumte veng tharu kan fate hi sa khwana in an rilru atinghet fe ani lo chuan an thian komten an shoi swal du khop mai nurin omti dan tur ang che in an thian komten bolhlo an kai tir lo nan veng tlat ro lunglumoi tak angin tunlai khovel swalaka hian vongtha ang cheu indin huni na zirlo wanga du anga an thian kom zong te in hu theilo chuan ina in omlai chawin an ron len phalsak ula engwang ma in khum khata emo pindan khata emo an ria ho phal suang cheu sualna chu hnua ti dam aiin inven awlsam fe zo kani nu le pate chuan an fate chu an mu phak lova an ma ania thian siam tur le kom tur le an du ti thei tura wa chwa an phal saka setana chuan chu tiang hun rem chang chu alo siam bela ti chuan heng naupang an nu le paten athang kama ok mai thei tura an wa chwa tir teril ru chu alo nei mi mai ani eile in apoimo an chu ei tura in film khurlo chuan in fate thil shiat theina chu in chok har mai theilowang nu le paten an fate ei tur an chhop saktam tak chu an tan thang ani nu le pa in thla da te chuan an fate chu ma ani in thunun na an zirtir ngai lova an ma a an ei tur chhop sak te chu pumpui ti thin urtu mai anni ti chuan pumpui a zaw thawna lo om chu thluak ka aluta chuta ti sa chakna alo chuak thin pumpuya lu reng hian taksa chau ahong lova rilru lam thlengin ahong ti hi soi war lutuk om theilawang chosom sho lutuk le mi ti zaw thaw thei chi te hian thisen atiluma thisen zam ati zaw thaw boka rilrua thil shiatna ati muanga ti chuan chia le thashiat na fim tak chu ti sa chakna lo thok chuan a hne tamai thinani eile ina in sum theilo mi tan chuan ma ni in thununa do theina nun nei hi a har samai nilovin a theilo deuh tho ani bere chu wangin naupang nung chang la in siam me chu choshi sel le mi ti zaw thaw theilo chi chap pek apoimo em ani manga ina awangin kan pa wana mi chuan eile in chakna thunun lo awanga sualna lo thleng theilaka in ven na atan hrisel na lam in siam thatna tur thutak eng hi ape ani eile in te hi amol thei ang bera siam tul hun te a om ngai ani chuan tun hun hi ani kan fa te chu sa kan chhop sak tur ani lo a hong chu mihring nun je hniam zawk kai thoa ti chak ani a mihring omdan dik thil ti theina atimu theibok faina apoimo in bualzin hi atha zanmut dona emo
zing ni chuahlima emo a thale zual naupang te chuan reilo te chau in bualin an taksa chu central khopin an shuhul le theya he hian thi sen chu taksapon lama kaltirin thluak na thote a chok zanga ti chuan thilbol hlo lama rilru pek na tur ati tlem theyani naupang te chu pathianin bal deuh le top deuh Thawmhnaw trep pheng phunga an omlai mu adu lo ti te shilula an zinga a chen theinan chunglam le pon lama bol hlo kai lo turin adu ti te po shil zelang cheu silfen thol le fai Thawmhnaw fai tak le na tak inbel hi rilru von thianghlimna le duhawmna hmanrua te zinga mi anni kan incheina chu amawlin a tlawm turania thil tul lova cheiche choi omlo sela asuk faile ano mam anua mang abik takin taksadep lai te phei chu fai sela rim che theilo chi ni bok ro se naupang phei chuan an taksa ti za thei halo sela tin an Thawmhnaw chuan phuar tot chu se hetiang thil hi uluk le zuala ngai tu chu ni sela thilten omti na hian na takin atlem phang in soizoi choltir su thlai te hi an ha lu tuk hlauna awangin an taksa soizoi na tur na a oltir an ni thina an tho tur nge po nu le paten an la thok fo mai tho ha lu tuk chu a thalawa ol lu tuk phei chu a hlo om le zual thatchiat na hian thil thalo chin doklakna mi a hroi thin taimak na hian ma ni in man kholo na awanga kan chau pha na mun nga a thena mun khat po in mi ati chawlo nu le pa te u na hote an tho awanga in fa te chu an chaw mai ani chuan a phena engemo thil dang atak sa khol ti zoi tu le chaw ngoya in sha tir tu a omti pom ngam mai ro in fa te chu an taksa le shiat na thazam soizoi nan na tho ti ro chutianga an tho ha na chuan thil thalo ti an rilru klap na kha ati hniam theiani ol na hian thlem na kongka ahong nu te u in fa te chu ti tur tam tak pero thatchiat na hi taksa rilru le nung chang hrisel na hian angei lo hle ang kongka hongin setana akoluta ani chuan chutiang hun tha chu alo wata ti chuan thalai te chu athanga a ok ta thinani thatchiat na hian nun phung ati chhia chau nilovin ti sachak na ati punga ma se setana tirko te chuan rilru zong an lo lu atwa chhia le thasiat na fim chu ti sachak na sual nuaya kun turin anti lui tlat meni chu wangin kan fa te chu taima na nun nei reng turin kan zirtir turani pathianin sual sim te chu ati boral lawang in fa te chu za ngai thei pathian chuan thinlunga in chhir tak chete chu apom don ti in fui ang chu ti sa le tharau bol hlo na zong laka in then fai an tumna chuan mal asom bokang setanan in fa te rilru athunun na a hlo mek ti a hmu chuan na satakin a thlem le anga he sual ngai nat om takhian engtin nge a phuar zom zel theiti angai tu an sadon ani ma se pathian laka sualna ani awangin ran sachakna tluklek manga inchen le tura setana thlem na chu tumru na satak nen do dal tlatro se setanan ata anga anei theina mun pathianin dai a phal lo chu dai zeu to su se pathian hena in ngai tlawma thinlung thianghlim le suang to na mit thla thianghlim soisel bo an dil chuan alo ngai thla anga an dil chu ape ang pathian chuan an sualna aboral turin an hnut chhia lova achunga rin na an nga phut chuan michak lo le tanpui ngai te chu a tanpuyang